sakor omna hmuna hongdau chu lengin jia chuan sakor chung chuan a duem a zota hongdau chuan en mai tura kalani thu a soinuwa po jia chuan anote alen huna achunga chuanga chuan asom le sham hongdau in chuti huna chuan khwa ka chwa san dai tuang ati chuan hun hi akal chakiti ve empty in lo zota hongdau chuan angai dan a tom pui ve me le hongdau in chulai hmuna hun a man chan aril runat na tele theihngil tuma kalani thu le theihngil tum ai ma a nun pui thiam mai a fin thlak thu a soila yin jia chuan a soi pui ve a an khwa a pan chan chu a belpa nen anin chenwanga angai mi a fui ve na sa hle hongdau po chuan mi palam dai a soi ti a sha chuan makti ina en renga kala shilmi lo che emni ti ya azo chuan jia chuan amit shat na chalu tuka changa a sha thiam vek thu in chuang tak chuan a soya hongdau in nui in sum taka en renga wang chuan soidik lawa neyem azot ngal I soidikalom ama chu kanuna kami hmangai ber zinga miania ati a mi pange meichia ani a soilang du lo lo jia chuan chumi ni phei chuan kabem thluk wat che ingai ni chu ati hluaya hongdau chuan a thu tak pui lem lawa anom na akal san tur chu jia chuan akal na tura zota kalpa a chan nuwa an ina zanje ei turin asom zuya hongdau poin ai chau zong shilve mai bok zanja boy puya anti ti mulmul la yin Mr. Ma arun kala hongdau I shat ve lo thilani angin jia chuan a befala Mr. Ma chuan jia malak na hlotling chhauni ya shat chu a hlimpui em awangin lom thu a shil molmol Mr. Ma ba ka mishang shangin jia chu an hmu a hongdau chuan chauka atangin a enjoi ve reng bok api lokalin jia an khomi te thei top chu a pui a du chin thu te chu a shil ve a zanreila ma po text message manga in bezui zelin atuk lama rice noodles ai dun chu anrel tule ta a an pahnia hunan man dun tam deuh ta ka chuan khomi te singa an hminga thang chak hle an pahnia anom dun an hmu to china phei chuan an in nei tura an ngai mia hongdau chu maunu tura an ngai nget mak boka thu chu athang chak le hle nana po chuan hongdau chu shilfia ve in khomi ten an hmu dun to hnuwa anin nei le si lawani chuan an hming chhiat hle tur thu te chu a shila hongdau ero in angai thu tak viau lem law a thlen na hmun lama a ho tur po an khonu ho kongka ading chap chu engian ena zota maunu kan hmu du ani hi an ti satlia maya tungi azo tu po an en chuang law hongdau chu an ngai dan awang chuan anuya za hle zanlama chuan gwanjuna dora rice noodles ei turin nana te an ngaka chumi pa chuan jia chuan an kho a thu thang om mek chungchang soin hongdau hne na chuan engwanga hunrem changa nei la ya no pang ho tal shilfia lo nge ani azot hongdau chuan hun rei lo te nuwa an khwa chwa san turani awangin angai poimo ve vak lem lawa nana ile damai ti an thlen ve nuwa engi an lo soyan zota jia hongdau I ho huna engtin nge katiang ka ngai tua alo ti a damai chuan hongdau chu a ho to do nim ni ti in zot wat hongdau chuan tun nai lu tuka chuan alani lo thu in a changa ani chuan jia thu soi kha ingi omzia dama in ti le chuan kan pan in kar thil thleng te ishe ve lo ni mo ti in a wang hle a jia chuan nangma kha thu ti thang wak tu chu yang reu mai ti in a tong du dan chu a khapa hongdau ero anuya za hle ringot damai chuan eng thu thang ma a shat ve lo awangin na nai chuan a shil chhonga mi te chuan hongdau chu jia abial nu hlui beijing a omni in anin calcium thatura an khwa a ronkal angin thu chu an ti thanga in nai mai to tur angin an soi bok damai chuan anin nei arem lo na a shat lo thu soin kopui an nei lo ve ve wangin anin rem a ring boka hongdau chuan a hole mai to do na wangin mi te chuan jia no le anga an ngai tur chu a hlimpui viau la yin jia ero in kho ami te chuan mei che nu anga an ngai ni chuan bial nu a nei ve thei a in ring to lawa hongdau chuan
nu ani awanga dulo tu chuan a hmangai na a phu bik lo ti in a soya damai chu thon thu jak thin ti taka hongdau thu soi chu a pompui hle duan junan eitur chopa in hongdau chu jiya nen anin nei ani chuan a thona ala ei thei tur thu chu a shela jiya a fiam thuwa alom lo viau la in duan jun chuan ama sum do na a thu ber thu chu alo soya hongdau in atuk lama cafea akal theilo tur thu soi chuan a chana zot vat na nei cholni ani angin damai pon chuak lo lutuk chu len pui an lo tuma jiya po in arem ti ve mai bok atuk lama chuan hongdau te thian ho chuan khopui an fang hawa an bazar pa in anin leina sa hle jiya po in ni dang ang bokin na a thoka jini nen an boina nei chingfela an chut chol lai chuan jin alo kala dora in tur chu ala sok soka jiya po belo chuan akal le ngal masele le in jiya an wi chata an pui nei tur chu thu thang mai ani ati chu adik chem azot nun ngat jiya an ani thu a soita ka chuan abula chu ve ngalin ama zok chu nupuya nei turin a in soiluta jiya an atnarna enghama angai law jiya chuan jin puina dilin anin thut thlenga jin chuan thiam taka jiya nen an kumin thaudan te soye tum chuan kini chuan drama apo kumin thau tak tak te anin ko ve thauti in an thu soi enga ma angai law jiya chu thut chil le in point three zirta se adu angem ti in be se na sang tak ne na zota jiya an ai ti ya achana wang chuan a beidon san thulom lo taka shilin akal san ngal hongdau te chan ho po dora cholin damai chu an surprise a na nai chuan idea changa a birthday lo sha thu a soya damai po a hlim ve hle an ho don meu chuan damai chu a roi to viawa an zinga yu po omve in an mani shwai ho turin jiya a beringot bok damai ruino lutuk chu an boi pui lai laya na nai ten kar an lu pui nuwa hongdau i chut na turan hon saka hongdau win anui ver chuan ani po arui le ti a she chau kar a lu ve nuwa midang ne na chuan hongdau chu arui ve le ti an shelawem ni azota yu la chuan arui chuan chut order ti alo rot vat ringot jiya chuan midang ne na seat belt sheng tura ati nuwa hongdau chu sheng turin a shila hongdau chu azoi hle ringot to a shen sak tur chu hongdau chuan aban lo kwa in a chapa yu la sak angai thak pakhatin a thian nu a sha chhuati rawangin a roi lungpom chuan angai thar hle a jiya chuan yu ni na chuan a chut na hnuaya anau te lem chu la chuak turin a shil yu chuan chutianga phur tel chu makati hle jiya chuan ning zetin jaw chun fanu hulu ita ani thu chu a shil hongdau chu aban aya nau te lem chu kwa turin a pe a pek nu loka damai ruawanga adu du soi pop chu hongdau chuan zom ve in an bing cheng hle jinglama chuan an pen chong chu na nai chuan zan lam thil thleng te a shil mol dama in a har fim la ya a soi ngai reng lo a chan chin an sha chau pha boka hongdau wi po a chap deu reng ti a soi chuan an nuya zatlang hle jiya chuan shal chua an tum ril ruk thing pui chu hongdau wa in masak tir china ana thok upa ve to tak te chuan an lo chaina sa hle jiya point an fiamang chaina fiam let ve a hongdau chuan an pan in kar chu thu thang mai ani ti engwanga shilo nge ani azota kan kho anga chuan I senior paule an wan khumang che ati a hongdau po in jiya na khe sa chang khan a sha chang to hle jiya chuan Mr. Manen until tum coffee aya thingpui manga changthar teril ru ni antum dan te chu a shela hongdau puin a phur pui hle jiya apa chu khopui lama apangpar dora changin kholama apa thi chamhang torin a ho a pangpar hon te chu jiya chuan a boi pui mol jaw chun le hongdau te an local ve bok jaw chun chuan jiya apa chu tlang nel taka bia in chunga aluta hongdau ero in jiya a chut pui thunga an chung ko chanchin soidunin jiya chuan anu le pa ai po a api le apu angai na thin thu a soya
apu chu kan sarwanga boral ni in jia an apa ne na changa ashat ve meu chuan apu chu biak thei to lovin damdo in khuma amureng to a athu soilai chu apa chuan lo she ve in jia laka chuan ain thiam lo thar hle hongdau po in jia chu alainat ve hle bok hongdau arum tuk ver honga sawachar thoma banga ma taka athau chu jia chuan a thlir renga hongdau chuan savabu da sun a phalo wangin a ekte a shufai molmol hongdau hmunom ti taka en lain apa akyanga alo omreng ti asha chuan jia chu a phuna sa hle hongdau chu anni khwal pakhat ani thu a soi ringota apa chuan a shat nu ani thu soin an kalna lampanin a che chuak ngal jia apa chuan hun thole nei vele jia a na tho chin te a thli thlaya ama ta na changkai ni si lo midang ta na a in seng ral hnem lu tuk chu a ngai dan ani ve cha lo hongdau chu hmu in hmel sha tir na an nei ya hongdau chu thiam taka bia in thingtlang le khopui a khai khina jia an athu soya piang a zom thin ti a sha ta wanga soipui ani pakhat jia chu thingtlanga ni lowin beijing lam om turin a du a hongdau po chuan a soipui thei ve zel jia apa ngai dan chu thiam takin a thlak sak vek bok jia an a hun man rana te hi ati mai lo zate a shila jin ne na tum nei rana na an thok chu a ozok ti in boi taka hotel na a tho chin lai ne na khai khina ani chuan tu na pu tummu ma taka nei lova jia le jin te ero an mani mai ba ka an che vela omte an ruala mason ve turin an du a an chom chho zel boka hongdau chuan an thil ti ro pui tak chu a muthiam chiang hle a jia apa in lotlin na chu khopui lam chaw om ni ya angai na chu a thlak sak chiang hle bok jia po chuan hongdau in apa hne na a soite chu alo ngai thlave renga api nen chuan apa asum don na lama a let le tur chu thla in an rin lo le sha chin ang lo takin apa chuan a hna tha taka thok turin a thla a apa chuan hongdawi thu soite awang khan aril ruput mang a thlak chiang hle alo ni hongdaw hmu du awanga cafe ya akal chu nanai chuan in tur lo pe a hongdaw a thlir reng chu annom na lama ron pana wangin a hoison wat hongdawin engia kal chana zo chuan village meeting an nei tur chuan lama an meeting nei na lam tur le cafe omna chu a in po viau lem lo coffee lam ve thwaya nanai chuan a indu lo nia a sha china wangin makati hle jia chuan hongdawi chu ma asonim a sha du wangti in pu ve ze a hongdawi coffee her dip tur zeilo lu tuk chu puipa in an nui du na sa hle rasolaya cafe anin kom lai chuan jia chuan phone call adonga an sakor nau te thar about ti an ron soya wangin rasur hnoya chuan chhuang nga la tum hongdawin zui ve tumralin ro asura wanga cafe om turina shila ma se hongdaw chuan a zui lui tho jia chuan a raincoat chu a hotir bok sakoran mole nu chuan hongdaw chuan vota ti ema wangin ho nga lovin meilum ai turan siam saka jia chuan kal halo tura a shil chunga zon nga ya a om chhong chu a hau zui molmol engwanga a raincoat midang pe nge a zot boka hongdaw chuan khwalzin nu fa te a hmu thu soya engwanga ni hlap le zel petel ni ani a zot le hongdaw chuan no pangpahni an tel wangti in a changa hongdaw berin midang chanpui na a man du miaw wangin jia tan ti thei om lawa chulai hmuna chuan rasura wangin an om tarenga hongdaw chu thutlenga mu hilin jia chuan a vil ringbok jia a har chuan hongdaw mutna lo rak hiaw chu a hmu a zong turin a chuak ngal hongdaw chuan ni chuak lai video cover tumin a phone nen hun alo hmang dai to a jia akyanga a om hnuwa po lakwal pa zelin jia chu atilang ve a thiana ni anga anupui tur chon hmu saka tum thu te a soilai chuan jia chuan a hna a insorbinga duri thu chu alo soi ve a hongdawin camera a atin renga wang chuan a hmai ala phi box si lo nen a hme top tir zui bok jia ten an project ata na promotion video an boy pui me ka chuan suji chu a boy pui tu berani a shooting sang nei kwalin
hulu te thian ho po an tangkai hle Jia le hongdau te po sakor langa an kal tlan na lang ve tura an du angin asoi angin anti ve maya suji chuan in hnai deuh tur le in bepa tur te in ati dan tur te chu a shel pa zel bok in kai tur ati chuan hongdau zok chuan a kaya ani chuan suji soi anga ti a zo thwai thwai a du a Jia ero in hongdau nen an kutanin chel du na wang ringot chuan azam ru hle in betura atina apo soimai tura shelaw hongdau zok chuan bula chana Jia akut athlan na satem awang chuan Jia chuan abana achel ti ringot bok hongdau chuan athalak nei tharle te aprin zo hlim chu enin Jia nen anlan na chu a en renga athil mu rondik lo chawin a chhevela omte a mu dan chu adang lama a shathiam lo tak zet yu po a omna chenga lau bak lenga tlan chhuakin uchok le khawlian tak tak a mitthla a mu te chu ataka ngain a hlau hle nanai chuan an thom sha in angai venvat angai na a shalo hle Jia po chuan thoma sha deuh hnu loka nanai hne na changin phone call a donga boipui turin a chuak ngal damdo ina chuan hongdau le damai te chuan damdoi na tho awangin an mu hil bor bora yu ero in api amu te pahni khuma uchok oma mu tlat awangin amu ve theilaw Jia te chuan an omdan chu pa e swal wanga ni ti an sheto a serious lutuk ani talo bok nen an tho veng hwaya yu mu ve lo chu mu turin an shil yu wan uchok a soi chuan ami thla mai ti sha sakma se borak chu a pai der sak tho yu mu tura pui tur chu yu chuan akuta balti in a hnar le sham bok damdo in a chang an ho nuwa po Jia chuan hongdau chu alangai twa hle hongdau in amut na lampanga thalaka tarte a mu chuan engwanga tar nge ani azota thalak hnuaya thutle ma thailand china wangin hongdau chuan enti raphal lo mimal thil anga a soya wangin Jia po chuan a en lui sak lo bok hongdau chuan Jia api ma a ei tur siama a in chuang lem lo hle en pe nuwa po holam mai chi chu a siam thiam ve thu le chomi ang tak tak chu a thiam che lo thu te chu a soya mundang ei chu a rot le no api chuan ei tur beran pe vek to wangin mundang pan chu chu la ti law Jia po lo thling ve in ei tur chu a en vunga tura shai tu mem ni ti a fiam chuan hongdau chu a lom lem law a ei chin hnu chuan tuya ti vak lo bok nen soi war vak ngaina a shelo hle api a ei ve po chuan angai chang renga api po chuan tui ti lo me la pu du lo I ei du zong ani kha ti in api chuan hongda oma wangin a hnial don lo ti a sha a Jia chu a swa cheu Jia chuan lom vak lovin api a ena hongda wi mai za wangin tui ti mel tak chuan a ei zuya an ei zo nulama hongda wi ning grep ei tura chopan ei chuan thuran ti hle ma se Jia chuan pai mai aya jam siam nan na da chat chu arota hongda hne na plam angai na em azo zui bok atu ka plam huana kal arot na chu hongda chuan cafe hona ngai awangin a rem lo thu chu asoya ma se Jia berin a khar thei ati ta ka chuan a hnial tabik lawa an in tur tui lo set an in le lai po chuan Jia api chuan chunglama changin alo thlir renga anui an ti za don hle plam lo tur chuan mi khwal thlenna thlengte zong po an tel veka a tirlama chuan an phur lo tlang hle Jia chuan anti feng pasal dam lo awanga an mani pui turin a shwaya lo ni